he channel lo ngai thlathin tu zong zong te in zawan che bai le ve kule voina current share tur hi payroll te thuru Dr. C.Lalhrekima ziah ani a hlok thlakin ti in angai no min ti nge ge be se ni ichung chang he channel a hian lo share ve do ni chuanin description a khanin gmail kada a khata khan min lo email mai don nia kan share chen hal menga Zawhna som pakhat na mi in min saidu thil ka ti swala wangin mi in min saidu em a chu chuan karil ruatina ni engtin nge ka ti ang a chan na chu thil iti swal chuan an saidu reng che chu mihring zia an tlat thil ti swal tu te hi an rilu a ha ve ang ti lam kan ngai to phak lova kan dem rona an shat phak lo tokin kan soya kan mil deuh rel thin ati swal tua kan da tang ve thei ti hi tuman kan langai to lawa an ma ni lamdin hun thlir saklovin kan te na atangin kan te a kan dem fo chutiang ril ru chu siam that ata na tha ma se kan siam that vek thei si lawani tuna idin mun kha ithil ti swal ti man ani kha ithil ti swal awanga riluna a inchhir ni la alo momang inchira sim chu wanram kong hoi ani ma se thil ti swala inchira riluna nilawa mi in an soidu si awanga zaka riluna ringot ilo ni palange atok lo mi in shidon lo se soizui lo se ti swal le mi yol sam don tlat ithil ti swal zo ga khan ngai dam dila min an soi che kha ithil ti in ashin swa ve tu reng ani ti pumla zaka kim mei lo khan in chirin simla ngai dam dila ti swal le to lo la mi po in I chanchin an soi dana dang zar meang mihring siam that nan khodur angai ani an ti kha tun hi I khodura angai la in siam that nan mang lo ro Zawhna som pahni na bialnu ten andu ve thau chuan a poem azotu pa hi mi pa kum som pasari mi ni a bialnu tene na 6 month hi an ma nin andu ve thau chuan thil poilu tu kan em chana du ve po in nupi pasal ni lo in kara 6 month hi a Christian lova pathian du lo zong ni shim pathian du lo zong ti hi thil poilu tu ka ingai lowem mecha hi kumsom panga altin lo phei chuan du eng ang ma se dan hian rem ti chuang lo le ngai pong swal ani thawe an ti alom jela itang de imeang chu poilu tuk iti chi ani em an bel che ani point mhep hawin an ve me tur che sin pong swal do lo kong zo khum ni ta la poi ti ngem tin pong swal po ni ta lo te reng sela eril ru in thiamangem ibial no chu lo rai ta se poi ti ngem na pai tlang le ngam lo ta ve ula ti tlak te chul ta se poi thui ani to ngem na thalo takte in kai chhong ta ula hiv te lo in khilai ta ula apoi thui ti ngem 6 month pui te la nei le du si lo la mi nula thalai ru le taksa ti cheringot tu ni hi ipoi ti zong ani lowem ni hun rei lo te nomna umin ahong boi thlak thui thin zia hi ngai to thui shate du ve to si chuan in nei mei tur Polan hurain nei chu athazok sia ati kha Zawhna som pathumna tlan bo ka chak rilmu mal lo taka kom changte ka chungten min hau changte hian tlan bo de ka chak thin em a ka du dan lo pui te hian kom le thin box sia hi engwange ka ingai to na satlu tu ko wangin zana te kamu tha thei lo thin bok kanun hi hlim taka man reng ka du ani hlim taka omreng turin engtin nge ka ti ang chana payroll tlan bo chak lai te hi zuom ve choka tlan bo na tur kan shilha lem lo fowa tlan bo hi chak viau po in tlan bo hladu su khum hnai vela tongbo te hi atok viau tlan bo hi a hlok lem lo kan chung te lo hi chu khowela hian min hmangai tluan tlingan om tak chuang lo tlan bo du hau su itlan bo du chan hi min zota rilru mu mal lo taka yom wang su ani meilom rilru amu mal lo a thin arim lai te hian nun hi a buaya ngai tua toya
ti vak ngai na hriat lo chuan hriat chun ril rua alang mei fo ngai tua thui lo wang ani thin in ngai tua na sata wanga mut thei lo hi adam doi thaber chu in ngai tua na sat lo ani tlan do du chan hi min zota ril ru mumal lo taka yom wang chu ani mei lom ril ru amu mal lowa thinarim lai te hian nun hi boya ngai tua toya ti vak ngai na hriat lo chuan hriat chun ril ru alang mei fo ngai tua thui lo wang ani thin in ngai tua na sata wanga mut thei lo hi adam doi thaber chu in ngai tua na sat lo ani a hawi ti em muthun to a thil ngai tua vak lo hi zir the ni thil pakhat chia kan ral ru kang che imut thei lowa engemaw i ngai tua vak ani chuan thola lekha puan le pen la la i in ngai tua vak ni thil kha waziak chuak la har san na sut kian tur thil ani chuan i har san na emo ngai tua ngai nuaya khan ama chon dan tur le i ti thei dan tur i ngai tua dan chi sang kha ziak te ti chuan i ngai tua na kha lekha puana omzinein ida chuak de nga ril ru thol takin imu meyang lim taka omreng dan tur mo tu nge ini ti in hre chiang reng la mason tum la in musit ngai lo la thei to patha in i hna piang thok la dik takin ti la ha dam hun in siam la in fiam le hlimbe hun in pe la mani in khong ai lo la midang ngai sak la mi ta na mal som na ni tum la i nei lo lam a in i nei le i chan tam zia ngai to in lom la pathian chi reng la i hlim reng meyang zona som palina ka chung ten min ring thei to lo ni reng do na sin swal hi poide bania kantan a that lo ba ka midang in min rin lo pha in rin na hi hlo chwa chi ani hlo chhuak le turin an rin zong hlirin om ngar to la mi kan rin lo te hi an nung changin a zir chuan kan ring le thei vek ma se hunanga ni khat emo kar khat emo thla khat emo i thata wangin an ring mai ri lo che ani po in poiti su rin na lo chhuak le tur hian hun angai rei thin ma se beidong sawng che mi rin hlo nan ringota tha ero chu ni lo la nangma nun tan swal hi a hlok lo wangin thave to meila lo thei lovin an ring thawang che hlo chwa tum ngor wang ni lovin hlo chhuak ro